ole chi bai le vek ole tunchuma hian tharau mi ro pui tak tak te kam chuak I han ngai thla ho le teng English pui thiam pathian thu thiam le chanchin thahil tu John Wesley chuan khovela hian ti tur pakhat chau inei chu tharau bo chandam ani alo ti top mai ani khovel puma chanchin thabul hi pathian du zong ania chu ilo hnial si chuan pathian thil tum ido dalani tin English sipai explorer colonial governor New England admiral le lekhabuziak tu John Smith achuan alo ti boka Scottish doctor Congregationalist London Missionary Society a Christian missionary pioneer Africa rama explorer ni bok David Livingstone achuan Koushan ti tur poimo ber chu chanchin thahil dar hiani Koushan chaklo ta na chu tha chu missionary choi tir hiani alo ti top mai bok Canada rama pastor lekhabuziak tu le mission advocate kumsang khachukwa somni pariata Toronto a The People Church din tu Oswald J. Smith chuan pathian hriat na chu kadong to a chu wangin keima tan chau kanung thei to lo ka engkim hi ka pek ma chuan kanun hi engma lo aya nep zo kani alo tia tin o tharau bo te chandam tur chuan thinlung puak ke atra hom ka wahan chak tak em pathian ta na kan fai vek ka wahan du tak em kapum mai hian isua tan chau ti in tharau bo te chandam angai poimo zia alo sei chuak bok ani German sakhua le khotlang nun siam thatu Moravian Koushan bishop Christian mission suai tu Nicholas Zinzendorf chuan kachunga thil lo thleng tur hi ka ngai tu changlo chanchin tha hril ngei tur a ruat kani ti in chanchin tha hril angai poimo zia alo sei chuak boka American Presbyterian rongbol tu Native American ho hne na missionary a missionary pui te point in fui tharna na anman David Brainerd chuan ka thi don hnaia hian hei hi ka puange tuna kanun dan pa ngai anglo hi chuan kong dangin kanun hi khovel tan ka mangai lovang Krista hne na tharau bo te ka hruai thei don ani phot chuan eng har sat na nge ka to anga engtin nge ka khosak don ti hi kalung kham ngai lo alo ti top mai bok ani kum sangkha zakwa somriat panga atanga sangkha zakwa somko pani thleng World Council of Churches a General Secretary Methodist rongbol tu le theologian ni bok Emilio Castro chuan chanchin tha hi he khovela nundik sual chuana nen hian ain kop thu khle ti in chanchin tha poimo zia alo sei bok ani Globe narrative le quick strike investigative team a reporter Evan Allen chuan harna hi khovel pum puya chanchin thahil na cha bi ani a ram tina Christian te hi har thar theu ningat ila chuan karlova khovel pum pui hi chanchin tha in achi chuak vek mayang alo ti hiala Wells zol nei sangkha zakwa pali atanga sangkha zakwa panga a Wells harna ma hruai tu Evan John Rubas chuan o pathian Koushan hi hnuk niam la khovel chandam ro keima hi minti tlom masaro alo ti thot bok ani American Evangelist ro pui Diel Mudi chuan kathil hriat zonga chanchin tha hi a tha bera chu wangin thil hi ka soi don ani chuan chanchin tha hi ka soi tamber turani alo ti boka Australian classical guitarist lar berpol Evan Hopkins chuan ka chandam tu hian mi in an hun orem chang chau te an pension hun chau te azui hi adu lova an nu na chanvo masaber le hun ol masaber le hun thaber a hne na pek adua mi pui pung khom tum dan po neimu mal lo te nilovin atana an ma ni in pe a kong zo tu te adu ani alo tia Scotland ramarong bol tu Reform theologian le khabuziak tu Anram Reformation masuai tu le Scotland rama Presbyterian Koushan din tu John Knox chuan lalpa
England ram hi min pek lo chuan ka thi mai ange ti in an ram aveizia alo sei chuak hial bok ani tin kan ram mi puite chandam an ni ve ma chuan engtin nge kamut thei bi kang alo ti thlot mai bok damdoi lam chanchina mi thiam tak Scottish nau char thiam Sir James Simpson chuan ka thil mu chu zinga ro pui ka ti ber chu ke mi sual bo nu lali suan min chandam ti ka mu chuak ve hi ro pui ka ti ber ani alo ti bok ani American Evangelist ro pui Southern Baptist Ordained Minister Civil Rights Advocate Billy Graham chuan mitam takin chanchin thabu an chiar thin chu nangma kha ini ifa ten ziak le chiar an thiam ma ho atangin nangma khan chanchin tha an chiar thin alo tia chanchin ngai nom tak kan ziak mewem le American Congregationalist le Particular Baptist Missionary Adoniram Jackson chuan nau vei anga tharau bo vei na hi tungtraina dik tak chu ani chu chuan mut chuak tharau ti chuak tu chu bovin tungtraina tak taka a hruai lut tungtraina tharau bo ruak le chu tak chu tianga chuan a om thin alo tia American le khabuziak tu ukil le Methodist puithiam E.M. Bonds chuan ngen ngol tak le ti tak zet na nen kan du na te chu voi khat mai ni lovin voi tam tak tungtrai to zat chiar chuang lovin a hlok na thlir zokin thlentir ani tharau bo kan chandam na tur ani awangin tungtrai ban san thei kan ni lo nun na thap ngam khopin kan tungtrai tur ani alo ti bok ani English Christian Missionary Particular Baptist rungbol tu tunglet thiam social reform le anthropologist William Carey chuan kathi nu chuan Dr. Carey chanchin seito su Dr. Carey chandam tu chanchin seizokro lo ti hial bok ani American missionary Haid tungtraya tia hriatlar John Nelson Haid chuan lalpa tharau thiang hlima minti kha lo zongin missionary kan zui don lo alo ti mia mai bok British missionary le cricketer ni bok Charles Thomas Studd City Studd tia kan hriat chuan chandam na hi zong hriang ania inei phot zongin midang ikai nge yang alo ti bok ani English non-conformist abik taka Congregationalist rungbol tu zirtir tu le hlaphua thiam Philip Doddridge chuan thil dang zong ain tharau bo te ne na ti ho ka chak bera chutiang ti theilo ni ai chuan thi po ka thang zo ka ni alo ti hial ani English Methodist thusil tu Salvation Army din tu le an general masaber William Booth chuan mi then khatten rang ka chak an du bera then khatin ming than na kero chu tharau boral tur te zuna ka uai ani alo ti thlot mai bok United States a thusil tu puithiam American Presbyterian ko ran pastor ni bok Thomas Dewitt Talmage chuan pathianin ka tungtrai na te min chan lo chuan na hi ka ti thei em maya keima le kanun na hi ka hlan vek thina tharau tam tak pathiana an pian thar thei na turin alo ti bok ani American le khabuziak tu blogger speaker entrepreneur new media activist le event producer David Mathison chuan kumsom ni le pani lai rong kalo bol chungin boral te lo kir le na tur chungchanga rei ka rial ngai lo alo ti bok ani theologian le professor George W. Peters chuan pathian le ko ran te le he khovel hian mi pakhat an mamo a thinlung pathian mangai na luang liam le al chuak mi ko ran ho chaklo na te thinlung taka veina tu le boral me khovel leina tu Isu Krista chanchin tha ne na tharau boral te lu chil ngam tu nge chu alo ti hial bok ani Australia rama thuthung thar mi thiam le pathian thu thiam Bachelor of Divinity le Master of Theology Leon Lam Morris chuan englai poin
chanchin tha hi rin omna nen tlang au pui ani huna he thil ti theina hian azui fo thina ni alo ti bok ani ole khati chin khani le phut sela ro pui ta thu sei ngai nom tak tak te ron da le thuai ka han tumanga min lo ngai thlak sak le theu turin ka han so ma cheu